le are ran thai chane la kau long le vek chewa ai zo nuam video kan thlir le dona hongai takin milan chu tukin sak chu ra thang tu le milo like sak turin comment like zo le nuam share kala u teng ti kha kalau tu bak chawani e pangpar karon ti langi RF ren thei ala jing viawa anei tu te hen la tho lawa an kal zelanga ala jing viawa in nei tu te hi an la tho lo hlom hei hi te mani in ani ve thunga ka chen ve na in an ko ta thi hai te bukulu maya heng hi kan pangpar ve ania kuming chu kumdang angin kan pangpar hi apar nalh lo tlat mai eng nge awang le chan hi kan tle lo ani mi ala rawn chuak lova kan chuai lo pawh hi tunah chuan alo chuai ve ta ni heng hi an nalh em em mai ani ui te ka ania a hming chu ui te ka tih takah hei an ang phiau mai a
gate te hi lian turut lutuk ni lo hianin gate te pawh hi jang khai deuhin thave si in a siam thei ani gate kawng rih lutuk chu a uai rit mai mai a hian gate sam khai deuh hian jang khai deuh hian a siam ve thei ani chuan kan kal ve ranga RF rem thei lo en a tan mai mai te te ani kuming chu kan saron pahih a sei sak hun lova kan sei sa par lo thlap mai ani pui kan ti hle mai Michelia te pawh hi kuming chu an par tha lo ani